Bible chhiar ve phawt ila, Psalm sawmpakuana chang khat leh chang hnih tur phei ka ziah sual a nih tlem. Vante khian Pathian ropui zia chu a hriattir a, boruak zau tak hian a kutchhuak chu a lantir thin a, chhun hian chhun hnenah thu a sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawng tir zel a, a ti. Le hmasain i Kristian tila tun hma hian rai ho te ho kha chuan van hi chhawng thum anga awm ang hian ring a, van pathumna thleng a awm ang hian ring a ni. Van pakhatna chu tuna van boruak kan hmuh chin hei a limah pawh hian chhum te, thlawhna thlawhna te, ruahtui ṭek insiamna hi van pakhatna an lo ti ṭhin a. Chuanin a dawtah chuan van pahnihna a awm a ni. Chu chu arsi awmna hi a ni. Arsi thla ni leh thla leh arsi te kan planet kan tih ho awmna hi van pahnihna an lo ti thin a. Chuan chumi hma chuanin hei hi naupang ho lo tui ve nan lo hre ve hrim hrim se. He pa hi Isaac Newton-a a nia, mi chuan puitling deuh lam chu in hre tawh nual ang a. He pa hianin lei hipna hi a hmu chhuak lo va, a awm a ni tih hi a hre ve chauh a ni. Sangkhat vel chungah khan a hmu chhuaktu chu Pathian zawk a ni a, aw, miin a hmu chhuak thin an ti a ni lo a ni. Apple kung hnuaia thut laiin a lu ah hian apple in a lo thlak tlak hlauh mai a ni. Chuta tang chuan ngati nge Thil reng reng hi a thlawh lova leiah hian a tlak zel leh tih kha a ngaihtuah ta a. Tichuan a tawpa a ngaihtuah chhuah chu thil reng reng hi a inhip khawm thin a ni tih a ni ta a ni. Thil reng rengin ritna a neih phawt chuan a inhip khawm thin a ni chu. Chuan naupang lai tang kan inzawh thin thir kg khat hi nge rit zawk anga? Lapuke zi khat tih kha a chhanna dik tak tunah kan sawi tawh ang. A chhanna dik tak chu a in tluk a ni. Mahse, enge muk zawk ang te zawk mahse tak hian thir khi te zawk mahse muk zawk a ni tawh lo. He mukna hi a tangkai dawn a ni aw, lo chhinchhiah ru thil muk reng reng le. Van thing rengah reng reng leh khawvelah pawh ni se. Thil muk apiangin thil a hip na tih hriat tur. Aw, entir nan kei hei kawrlum ka ha ve deuh reuh a, ka lang len ve hmel a nih chu. Chuanin hetah Mingmawia example ah hmang ta ila, kei chu han phelh ta vek ila ka lo muk ta dawn lo a nih chu, mahse a muk zawk a chu Mingmawia kha ania, vanah chuan awm se mi hip thei dawn a nih chu, a hip na khan a deuh vek dawn a nih chu. Aw, chutiang deuh chiah chuan kan khawvel pawh hianin thla a hip ta a ni. Thla hi a hip kan tih hianin thil reng reng a inhip chuan thian a tla tur a nia tawh, a tla miah lo a ni, a chhan a awm a ni chu chu. Chu chu entir nan tinge ka sawi ang aw, umm kawrlung ka hai kan hmang tangkai ang le naupang ho kha kawrlawk nakin deuhah sawi leh si ang umm. A tlak hmain Pathianin thla hi a pen keuh a, a tlan kual phawt a nih chu aw. Kan la sawi zel ang, kan la sawi zel ang. Le, hei hi kan planet te ho an ni ta a. A hmasa ber khi Mercury, a dawt khi Venus. Venus hi chawngmawi kan tih thin kha niin ka hria a, Jupiter hi hrang chhuan a. Chuanin tunah phei chuan khawvel mihring thiamna a sang tawh a. An thil tum chu Mars ah hian 2030 velah hian indin an tum a ni. Mahse mak deuh pakhat hriat mai mai tur chu Arsia te pawh lawn ula ka hnuk thla zel ang chu tih kha awm tlatin ka hria a, Bible ah khan a theih tak ang emaw ni. Chuan Mars hi Mizo tawngin a hming kan hria em? Umm kha kha inhnialna tunlai hian a chhuak ta a, si aia an ti zawk a ni. Sikei sen chu kan ni bula ni hnaih ber tu sap tawng chuan Betelgeuse an lo tia. Chu chu nia Mars hi a hming dik an tih tak a chu si aia an lo ti a ni chu hrim hrim in. Chuan heng planet hrang hrang te hianin kan ni hi thla ang khan an heng kual a ni tih kan hre leng a, mahse an tla lut lo vek a ni chu. Aih ni khan a hip khawm vek si a, an tla lut lo a nih chu. Tiang deuh hian khi khi lang hian umm hetiang deuh khian a lai takah khian kan khawvel khi awm ta se. Chuanin a sirah khianin thla kha awm ta se. Chuanin heta kan helai takah hian hei khawvel a awm a, vanah khian tiang khianin boruak hi a ti khuar a nih chu aw. Van hi puanpui anga ngaih tur a nih chu, van hi puanpui ang tawp. Chuanin boruak puanpui kha khawvel chuan a ti khuar ta a, a sirah hian thla khatah hian lo awm ta se, Pathian khan a tum keuh ta a tih hianin a vir kual a ni. A tla a tlak luh dawn chuan a vir kual phawt ang a, vir kual reng a tawp a tla lut ang turu tiang tur kha ania. Mahse a tla lut lo a ni. A chhan chu a tlak luh hmain thla kha tlak lut ang khawvel hi a tansawn ve zel a, a tla lut hman lo ni chu. Chutiang chiah chuanin kan planet leh khawvel te khan ni kha an hel ta a ni. An tlak luh hma chiah khan ni kha a tlan kual ve zel ta a ni chu. Tichuanin an in um kual a ni chu. Chuan space ship hi awm in ring tawh ngai em tak tak in? Umm a awm tak tak a ni kan khawvel hi space ship a nia. Chuan space ah kan thlawk mek a ni kan khawvel hian aw. Khi khitiang deuh khian ni khianin Khi a chhuat dinna khi a tih kual khi maw? Khi a kualah khianin khi a kual avang khan kan khawvel kha a sir kual velah khan a va tawlh ve. Chuan khawvela a kual bulah khian thlang khat hian a tawlh ve a nih chu, an in um kual a nih chu. Chuanin a dawtah Galaxy kan hria em? Samsung Galaxy ni lo nia aw. Khi khi kan arsi pumpui kan awm theihna chin a nia. Khi a hnuaiah khian solar system a intih khi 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 kan ni leh planet te awmna keimahni ho awm ve na a nih hi. Chuanin zanah kan mit lawnga arsi kan hmuh theih chin awmna chu lo en ru aw khilai khi hei helai vel chauh hi helai vel chauh hi kan mitin arsi hmu thin. Aw, vana kan en a arsi kan hmuh zawng zawng a khalai vel ami chauh lo lang kha a nih chu. Chuanin ngati nge khawvel Khawvel hi tih khi a khawvel tih la galaxy khi a kual ruih na chhan khi in lo ngaihtuah ve tawh ngai em? Aw, a laiah tak hian black hole a awm a ni aw. Black hole an te an lo em em thin kha. Chuanin kan galaxy pawh hi galaxy tam tak te zinga pakhat chauh a ni tih hriat tur a ni. Chuan. Umm, khi tunah hei kan Milky Way galaxy nia, tunah thlasik a ni leh tawh dawn a, thlasik kalkawng kan tih kha Milky Way galaxy kha kan khawvel atanga kan en chuanin vana khitia a va fiah lo ve tawh rawh, phei put khi ni. Umm, hei black hole a nih hi. Galaxy zawng zawngah a laiah tak a awm vek a ni, tlangpui an rin danah. Chuanin heng galaxy zawng zawng te pawh galaxy lai zawng zawngah black hole a awm a nih chuan black hole khan a hip lut vek awm tak a ni ta tawh arsi kha pakhat te te in heng heng black hole te pawh hian thil um an la nei ve leh an la hel kual ve leh a ni. Chu chu an rin dan chuanin universe kan tih tawpah hian black hole lian ber a awm a chu chuan engkim hi pawt kual ri niin tih rin dan a nih chu a hriat tak tak loh. Umm a lang thei lo nih hi kan sawi lo mai ang khi chu le hei kan en ve zuai ang kan galaxy bikah Milky Way galaxy ah hian arsi hi tluk leh ding awn khat vel awm a ngaih a nia arsi pakhat zel hi planet a lo berah sawm vel tal in an hual dawn a nih chu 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 planet an tam dawn lutuk Nunna nei thei chuan awm dawn tih kha chu chiang a ni chu Pathian thil siam dang kha. Tirhkoh Paula khanin ti hian a lo sawi a, Khawvel te leh van tirhkoh leh mihring te mit hmuhah hmuhnawm a chhuin kan awm a niin ka hria tiin a lo ziak a. Ka laia khawvel te a tih Bible-a Korina lo hmang kha khawvel dang sawina a ni an ti ni chu. Chuanin keini phei chuanin hetah Joba lehkhabu atangin Pathian mite inhmuhkhawmna tih atang khan Pathianin khawvel danga a mihring siam, mihring ti mai la minung a siam te kha kum tin an inhmuhkhawm thin a. Chuan kan khawvel kha sual a tluk tawh hnu khanin Adama leh Evi ai khan Setana kha kan khawvel ai a va kal ve thin a. Mahse Isua Kraws-ah a lo thih chiah khan kan tan Satan a kal thei tawh lo turin amah hi Isua Krista in kan khawvel hi a lo va lansak ve thin a ni chu. Chuanin a hnuaiah khuan a hnuaia mi hi Galaxy huau khat vel awm a rin a ni an ti. Mizo tawngah huau in hre tawh ngai em number sawina a lian tawh teh mai nia. Mizo ina kan neih ah chuan huau aia lian hi kan nei tawh lo. Khi huau khat chu khi khiti zat khi ni hi. Khi pa sawmza sang si nuai huau a ni mai rawh se. Aw, ani kan sawi vat ang. Umm, chuan van pathumna chu vanram a ni. Bible in a sawi danah chuan vanram lal thut phah atang hian nunna lui tui a luang a, sirah nunna thei te an rah a. Chuanin kan kohhran ina kan inzirtir danah ve ah chuan pakhat in vanramah hian lal thut phah pathum a awm kan ti a ni, Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim thutna maw hriat ve mai mai tura. Chuanin Ellen G. White hi kan sawi daih ang a, kha kha vanramah khan inlarna in hruaiin a awm a, tah chuan planet pakhat a va kal a, chu chuan thla pasarih nei ni. Kei pawh hian Jupiter khi science center atanga telescope a kan enin thla 64 nei ziah khan panga ka hmu ve tawh a. Kan khawvela thla ang hi Ellen G. White hian he khawvela hmuhnaah hian thla pasarih lo nei ni chu. Chutah chuan chulaia cheng ho te chu mihring an ni lo a ti. Mahse an hmel tha lutuk a Isua Krista an nan nei ni a ti. Chuan chutah chuan nunna leh chhia leh tha hriatna thei kha a awm a. Chuan chu mite chu Ellen G. White khan a zawt a, Ngatinge in ei ve lo mi? Tiah keini chu kan ei ve lo. Pathian dan te leh a thu awi takin kan nung thin a, chuvangin tumah sualah kan tlu ve lo ni an lo tia. Chuanin tah chuan putar Enoka ka hmu bawk a, a ti. Enoka kha tui let hma daih khan hruai chhoin a awm tawh a, chuan Ellen G. White-i chuanin a lo hmu ni chu. Tichuan a va zawt a, Enok, helai hi i in a mi? Helai khawvel i cheng ve mi? tia Enoka chuan, Ni lo ve, khawpui thianghlim chu ka in a nia, mahse he khawvel ai chuan ka lo zin kual rih mai mai ni ti ni chu. Chuanin chumi chu keini pawh Isua lo kal leh hunah hian min la hruai chho ve anga, hruai chho tlak kan awm a nih chuan chho hrei vung, pui chho hrei vung a lan theih dan ber a nih hi. Chho hrei vungah hian Isuain vanramah min kalpui nghal lovin min zinkualpui phawt dawn a nih chu vanram kan thlen hmain a sawi. Vawikhat ka hriat dan phei chuan Sabbath vawikhat kan hmang dawn an ti hialin ka hria a, chutiang vel chu nia a nuam dawn lutuk a nih chu. Chuan vanramah min hruai anga vanramah chuan a inzia zel danah chuan Adama kha Isuan a hmuh leh chu kum sang ruk zet a lo ral tawh a ti. Kan khawvel hi tunah hian kum sang ruk bawl vel ral tawh a nih chuan Isua i lo kal tep tawh a ni tih hriat tur a ni a. Chuanin vanramah khanin Kan intiat dawn lo a nih chu, tui let hma pui deuh khan lo lian dawn lutuk. Feet 13, feet 15 vel an ni a rin a nia. Keini feet ruk pawh tling tha lo tan chuanin kan tei dawn lutuk. Tichuan Adama te thlah ho khan min en a, ehe khawng khu mihring an ni ve em le? An tling ve biai sia min ti dawn nih chu, mak dawn lutuk a nih chu vanramah chuan. Chuan hmeichhia ka sawi ang deuh khan lei finna leh van finna zawng zawng, physics kan tih te, maths kan tih te, rimawi thiamna kan tih te kha kan la hriat loh zawng zawng hi Isua hi kan zirtir tur a ni ang a, Isua ngei hianin min la zirtir dawn a ni. Umm, chuanin vanramah hian engmah kan chhawm thei lo kan ti laiin thil pathum ang vel chhawn thei kan nei dawn a ni. Kan mizia chu chiang sa a nia. Chah chuan thil pathum dang leh chu rimawi kan thiamna kan chhawm thei anga leilam science kan thiamna kan chhawm thei dawn. Aw, mathematics te nen. Chuanin a pathumna lu ber chu mihring pui kan chhawm lut thei dawn. Chu chu lu ber a nih chu. Chuan vanrama kan zir ning thei lo tur leh kan lawmna ber tur chu Isua Krista a inhmangaihna leh a inpekna hi a ni anga, tah chuan a tawpna atan vanramah i kal ve dawn em? Kan zawt teuh dawn nia, khati zawng kha ka hun chu ni e.